Awle hei tun tuma kan video en ho tur chu a pawimawh dawn khawp mai a, a Zofa Journal a thawktu pawimawh tak John Roosevelt a kan va kawm a, Myanmar lirnghing update leh Lir a nghing nawn leh dan chanchin te min hrilh a tin, number four siam chhuh a nih dan leh Chin state a khaw pakhat hal a nih dan te report kim chang min rawn pe a. Keini chuanin chi leh chi unau inkar a buaina thlen hi kan tum lo va, kan duh ber chu inrem takin awm se la, tin mipui sipai te pawh tang rual se, ming awng hlai a sipai te do se tih hi kan duh thusam a ni a. Engpawh ni se la, khawl hmanga John-a a Zofa Journal kan kawmna hi ngaithla ho phawt ang. Awle John a chibai le. Aw chibai le. Hei kan inkawm ngun ta malh malh khawp mai a tun tum chu hei lirnghing te number four leh ah Chin state lama kan unau te khaw in halsak an awm ni ten kan lo hria a khang ah khang topic pathum kha kan zawt dawn che a a hmasa berin ah i nihna i hming leh ah whatsapp te ah IG facebook leh youtube lama i indah dan kha ah felfai takin min han hrilh la. Aw, ka hming chu John Roswell-a ka nia chuanin John-a min ti mai thin a chuanin tun Zofa John-a lah hianin ka thawk ve mek a chuanin keima private hianin thil hi ka tih ve hi awm ve nual a chuan Zo hei number four chungchang ringawt ka sawi ah pawh khanin Zofa Journal hminga sawi ka ni lo a, keima private hminga sawi ka nia. Chuanin amah erawh chu mi thenkhat khan Zofa Journal hming khanin thil kha an rawn ti sek a, Zofa Journal ah khan mi hrang hrang thawktu kan awm ve a, amah erawh chu aah MSU ina FIR min rawn theh pawh khan Zofa Journal te kha min rawn ti hmiah mai a, a Zofa Journal ah khanin Khang tiang thil kha interview leh news tih loh kha engmah kan upload lo a, khatia keima video siam kha chu keima private kha a ni ta a maw? Aw aw aw. A mipui khan min lo hriat hrang sak se, amaherawh chu khami thu tikah khanin kan ding reng a ni tih kha keimah A awmzia chuanin Zofa Journal ah chuanin i thawk ve a, amaherawh chu number four chungchang leh eng emaw thil dang ang kha chu nangma private a rawn update I rawn video rawn siam thin i ni tihna a ni maw? Aw aw kan channel ah pawh khanin a awm chuang lo ang en dawn pawh ni ila maw? Aw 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 a nih chu ni e. MSU in a FIR an theh luh te pawh kha kan la sawi tur ah ngai ila. Hmasa berin tikhanin lirnghing chungchangah pawh kan lo inkawm tawh thin a, lirnghing tan atanga vawiin thlenga update ah enge ruang engzat nge lak chhuah tawh tih te kha update min hrilh thei angem? Aw, vawiin hi April ni sarih a ni ta a, chuan tun lirnghing ah hianin mi sangthum leh zathum chuang kha ruang an phawrh tawh thu kha military lam khanin an rawn puang a maw? Chuan hliam hi sangli leh zanga chuang an ni tawh a. Chuan Manli region ah sawn Manli Manli Mandalay in tih Manli region ah sawnin ruang sanghnih leh za chuang an phawrh chhuak a, Nipi ruah ah ruang zaruk chuang an phawrh chhuak a, Sanghai region ah ruang zanga chuang an phawrh chhuak tawh a, Paku region ah ruang sawmli chuang an phawrh chhuak a, Sian state ah sawnin ruang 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 sawmruk chuang an phawrh chhuak a. Chung tiang a vai belh bawm hianin ruang sang thum leh za thum chuang hi tun lirnghing ah hian an phawrh chhuak tawh a ni. A nih chu a rapthlak hle mai a nih leh hliam engzat chiah nge tunah hian chhinchhiah hriat theih chin a awm? Hriat theih chin hei vawiin ni hian an la rawn update lo a maw? Hriat theih chinah chuan ruang sangli Sangli zang a chuang a ni. Eh, mi Sangli, mi Sangli zang a chuang hliam maw? Aw, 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 mi Sangli zang a chuang hliam an awm a. Tichuanin Sangthum zathum ruang hriat theih chin an phawrh tawh bawk a. Aw. A nih chu, a nih chu, a, a, hei Zofa te zingah, a ruang an chhar zingah Zofa tel an awm ve mial em? Pathian zarah chuanin kan la hre lo a, an awm lo ania nge kan tia maw? Chuanin tunah ka li miau a, tah han Mizo Thalai Pawl Centre te, chuanin EFC Kohhran te, Pastor te pawh ni se, lirnghingah khanin Kawl te pawh ni se, Kawl Buddhist sakhua ho te pawh ni se, tumah en hranna awm lo khanin a lirnghing vanga tuar te kha kan Mizo unau te pawh khanin an va tanpui a maw? An ti tha khawp mai, ka mi thu hle kha ka rawn zep tel duh a ni. Anih chu, anih chuan in hliam Sangli zanga chuangah chuan Zofa te kha an tel chuang lo bawk a. Aw, kan hriat ve dan chuan. Aw a nih chu a lawmawm hle mai a nih leh eng nge nunphung te a a pangai tan deuh tawh em lirnghing hlau lutuk ang chi a vanga mahni inluma pawh riak ngam lo leh khawlaia riak ang chi te khan la awm em? Awm e, April ni ruk vel phei chuanin mahni lam kha thlipui leh lirnghing kha thlipui te kha an la khawp mai a chuanin ruah te kha a sur an tia maw? Tin chuanin lir kha a rawn che leh an tia chu chu video te vel te pawh an rawn la a, tun hriah chuanin a la tuar hlim ang deuh thaw hianin Mahni inchhung lumah hian ngaihngam tak hian an la awm mumal thei hlawm lo a ni tun. Aw aw a nih chuanin ruahpui vanawn leh thlipui khanin a nuai a lir te pawh nghing leh deuh angin an hria tihna a ni maw? Aw a awm. April ni ruk khanin Manly lam kha a nasa deuh a maw? Aw. Chu chu a lir nghinga chu a nasa deuh tihna a ni. Aw, mahse a hmasa em kha chuan hmasa lo an tia. Aw aw aw, a nih chuanin thlipui leh ruah te chu a thawk chiam ta a nih lir nghing leh chuanin thil tih chhiat a maw te kha a nei em? Aw, thil tih chhiat tih lem ah an rawn post kha chuan khami ih kawngah khanin an awm ta a nih chu, kawngah khan mipui kha an tlan chhia a tikhan kawngah khan mahni inchhung atang khan awm lo a, mandat vel te kha an zar a khang tih ang kha chu a chhem chhe ve nual ta a nih chu maw. Chan chu mandat hnuai kha chu lirnghingah chuan lo chim pawh ni se mihring tan khanin nunna tan a pawi lo a nih chu. Khang tianga an lo zar ve naah khanin khang tiang kha chu a lo chhe ve nual leh bawk a, chuan building lian tham tak tak chhia ang kha chu a awm lo aniang hei post hmuh tur kha engmah kha an rawn ti lem lo a. A nih chu nih chu. A na em em chuang lo a ni, mahse thli kha chu a thawn a khawp mai video ah pawh khan. Umm a nih chu ti hianin a hliam te nen phei chuanin mi sing dawn velin harsatna an tawk a ni ber a, tichuanin hei a tun lir nghing zawh hnu hianin eng nge sual sipai kan ti mai a Mizo te hi chuanin a mi awnghlai sipai te hi maw? Aw. Eng emaw chetna han chet deuhna rapthlak deuh hlek a han chet lehna te an nei em? Tin mahni khanin Mandalay an ti mawni thusawina a nei a, mipui sipai te beih leh a tum thu te kha a puang e an tia kha kha eng nge thu chiang a hriat thei em aw? Aw kha kha a puang a chuanin tunah hian mi awnghlei te hi a chhungkua te hi ni pi tawh ah an awm a, Lirnghing avanga a in te chhiat ve avang khanin Yangon khawpui lamah sawn a chhungkua te chu a dah hlawm te pawh nia maw tun hi. Chu chu anmahni lam chanchin kan hriat dan nia inbeihna kha chu a la nasa khawp mai. Hei vawiin April ni sarih hianin Chin State a Falam khawpui pawh mipui sipai lamin an la fel tawh a. Te pawh chu an thlalak nen te pawh ni se sawti lam hruaitu lam te pawhin an rawn tlang zarh leh dawn a, kim chang zawkin an la fel a ni tih kha ka rawn zep duh a, indona kha chu a kal reng tho a ni. Aw aw aw, Falam khawpui chu mipui sipai te kutah a awm ta a. Aw. A nih chu. Umm. Limhing karah indona chu kal reng tho, mi awng hlei pawh khanin a puang tawh tho a maw? Aw. A nih chuanin hei keimahni na Mizoram atanga kan lo hriat ve theih chinah chuanin mipui sipai hi kan hre thuk lutuk lo ta, a feel a chen ve loh chuanin hei Zofa te chin an ni maw, ZRA ni maw engpawh Hualngo ram pawh ni sela hei chin Zofa te zawng zawng khan Mipui sipai pawlah khanin an tel eng emaw zat an tel tih kan hria. Hei kawl lampang te hianin zalenna hi an sual ve em? Eng ang chi hei pdf kan tih ang chi te kawl enkawlna hnuai a awm deuh nge? Aw a ni, kawl ho pawh hianin zalenna hi an sual ve a, amaherawh chu anmahni lamah pawh khianin a bei chu an bei nasa khawp mai a, Keini tlangmi lam na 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 chu tlangmi awmna ah chuan tlangmi kan lo tam deuh a. Min anni pawh khian in theih tawp chuan chhuah ve a ni mi awnghlei dona kawngah khian. An do nasa ve tho tihna a ni. Aw. A nih chu. Engpawh ni sela kha i video te kha kan lo hmu ta a, kha mi lirnghing leh a kaihhnawih kha chu a lo duh tawk ta ila. Number four chungchang kha tikhan i rawn puang ta piap piap mai a. Keini chuanin kan rawn hre thuk lo a. Number four ah opium an tih mai ami an chinna i rawn puang kha kahni kan tih mai. Aw. Ami kha khimi Chin state kan unaute awmna tlang dungah hian kahni hi an ching reng em ni? Aw, a tam lutuk, a tam zia chu Zokhawthar khawpum tiah vel hi ni mai thei ni, ni khata tih chhe. Khimi ni khata ti chhe tur chuanin tehkhin nana han ti chhe dawn ta ang ni ila petrol nena kah vek a ngai dawn a, chumi han hal kang tur chuan mi za tel hi tha a ngai ang. Tam lutuk a khi khi a chhan chu hnapuiah an nei a, chingin an ching a ni. Chu chu ZRA te khian an veng tlat mai a. Vawiin ni thleng khianin hei tumahin a fin finfiah belh tura kal tur chuan mipui sipai venhimna a ngai ta maw? Ekin nana tunah Mizoram sorkar emaw All NGO emaw Kohhran emaw Police emaw India sorkar lam atang maw sawmi lam va enfiah tur khianin keini chuan kan va kal a video te pawh kan rawn la teuh tawh ta a. Chu khimi va tih chhiat khi ZRA khian an phal lo tlat mai ni. Chumi va ti chhe vek tur chuanin budget te pawh a hau tak dawn a, mipui sipai tan ringawt chuanin sorkar mumal awm lo nen, indona kal reng nen a hau tak ve nih chu. Chuti rual rual chuanin number four hi Mizoram ah hian a lut teuh teuh reng mai ni. Tun rambuai ah hian awm lo awm thei tawh lo. Rambuai hma kha chuan Sian ah number four kha engkim kha an supply a, tun ram rambuai ah chuan awm lo awm tawh lo. Mitin khianin Pawisa an neih chuan duh duh khan silai an nei vek tawh mai ni. Kan sawi duh chu thil hi hman leh tun an ang tawh lo va. Number four chungchangah pawh Chin State ah hianin an rawn tawlh lut nasa a ni. Mizoram security pawh hianin a ram hi a veng hneh zo bik lo va. An duty na zone ah te chuan an man chu a ho lutuk. An duty lohna zelah hian a lut a tam ta. Chung tiang nen chuanin thil hi heng tiang kawngah hianin finfiahna tura rawn kal an awm chuanin mipui sipai hian venghim nan lang a, an hmu ngei ang. A chhan chu tunah keini pawn kan lo hmu lo ta, kan va hmu ta a, mipui sipai pawhin an hmu teuh ta. Heti lam video nen a pufna nen khanin video ah kan han post a, mi then tam tak chuan hmun dang chuti kha ti fek a ni an tia. Keini chuan kan hmuh mi kan post tawh chung pawh khanin anmahni ruihhlo a inhnamhnawih ho, ruihhlo do duh lo ho chuan inti khanin mipui hmaah khanin dawt khanin min rawn hek let ve thei tlat mai a ni. Chumi avang chuanin mipui tam takin kan thusawi chu lo ring te pawh awm mah se, A ring lo zawng kha, awi lo zawng kha a hmunah kal mai se, chuan ruihhlo hi do tlang mai ta ila, mipui sipai pawh an inpeih reng tho a. He thil chungchangah hianin i hmalakna hi awm thei vat vat se Kohhran emaw, hei pawh a Kohhran thil kan tia, Kohhranin missionary ram thim ram roah kan intir vak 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 a, kan Zofate chennaah hianin hmabak kan la ngah lutuk a. Hemi thilah te pawh hianin Kohhran, Kristianna leh hnam hian ramri a nei lova, chengtlang inzawm vek kan ni a, chu chu inpumkhatna zel a nia. Thil ei inmamawh harsatna inpe chauh ni lo hianin he thilah hianin kan vai tan hianin i tangrual thei la ka ti khawp mai a. Myanmar leh heti lam Mizoram, India lam Manipur nen Zofate kan infin pawh hian kan tlem lutuk a, hnam tlem te kan nia. India min runtu hei ruihhlo ang hi chu Do rual vek thei ila a duhawm khawp mai. A dik chiah tuna i thusawi chu a dik khawp mai tin i huaisen bawk a i video ah number four chungchang a ni maw raltlan hauhna ang chi pawh ni se i video hi kan lo react tawh thin a tin lam tang tam takin eng a engpawh ni sela hemi number four chungchang vel i puan chhuah hianin a harsatna i tawk em vona ang chi te kha i tawk ve em. Aw hei tawk ve lutuk a zawnga tih chu nep te ania amah erawh chu ah ralthuam neih that te heng tiang ang zawng zawng te hi himna a ni chuang lo a Pathian hi kan himna ania chuvangin kem a mipui sipai kem a va awm pawh kha himna ber a ni chuang lo a kem an inluh chhuah reng thei a. Silai leh Jack Fighter pawh nei mah ila an inkap reng tho a, engmah hi him awm lo a lei lam thil hi. Pathian hi kan inhumhim na ania, Pathianin min hum a hei ka thla pawh hi muang khawp mai a, bakah heti lamah te pawh Mizo fate heti lam Mizoram unau te pawh an fel ka tia chuanin International Human Right lam ang te chuanin NGO hrang hrang YMA lam ang te Chuanin mipui hemi mipui sipai lam ang atang te pawh hianin ah hmabak thui tak inbiakna chu kan nei ve awm ve a maw? Chung tiang kawngah te chuanin engtin nge hma kan pen zel dawn tih erawh Kei chu kil khata lungte pakhat ang vel ka ni. A hmal hetia unaute kan han tangrual tak tak hun hi kei pawhin ka nghak nghel bawk a. Lehlamah chuanin ram leh hnam din chhuah nan chuanin kan au ngam ve dawn lo mi tih hi ka rilru a awm ve a. Khangtiang lam vona ang kha chuanin min tibuai chuang lo khawp mai. Um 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 ni e Pathian a in nghat a tin kan lo tawngtai pui reng thin che anga engemaw harsatna i tawk a nih chuanin keini te pawn voice kan nei turah ngai ila a buang tak khan lo awm phawt a tichuanin hei kan lo hriat danin social media lamah hianin inhnialna chin unaute zingah a tam khawp mai a hei a hming hi ka lam dik em ka hre lova nak zan an tih leh buan Buamual an tih mai hi a khaw kang a awm a, hei hi thenkhatin a chu mite hal an ni a, chumi zawkte chu an ni e, haltute tih ang khan inhnialna kha a tam a, keini chuan tute hal nge ni a, tute nge dik lo a, dik zawk tih kha kan sawi tum a ni lem lo va, engpawh ni se la an khaw kan dan vel kha i hriat theih chin chin min han hrilh la. Aw, hei he unau u leh nau intihbuaina mah ni se Dikna duh leh hamthatna duh intihbuaina kha a nia. Chu chu mipui sipai CDF tawn CDF tawn zang te hi anmahni tawn zang ram ve ve a nia tuna mi kha maw? Tawn zang ram khawpuiah hian Chin State chhunga tawn zang khawpui tuna Aizawl khawpui kan tih ang tawn zang khawpuiah hianin Chin hnam peng hrang hrang hi an awm ve a. Chu chu Burma ah chuanin chin tia recognize kan nih angin Zo hnahthlak te kha chin anga recognize kan lo nihna chin chin pasal tha tawnzang tih ang khanin an lo ding ta a ni CDF tawnzang khanin. Chu chu hnam peng hrang hrang kha an lo awm a tuna ZRA ho kan tih paih te kan tih ang te pawh kha an lo awm ve a maw? Mipui zalenna sual ho kha an awm ve a an vai chuan an sual bik lo a fel tak tak pawh kha an lo awm ve a chu chu tawnzang kha Khami kha mipui sipai kha kut hnuaiah a awm tawh a ni. Chu chu ZRA ho khanin eng nge sumdawnna te an beisei te aniang. Khami tawn zangkhua kha mipui in kha an hal ta rup mai a ni. Chu chu nak zangkhua kha an hal a, nak zangkhua hi Zo hnam khua an nia, Zo chi peng, Zo hnahthlak zinga Zo hnam chi peng an nia. An khua kha mipui kha an hal a, mipui kha enge an rilru kha an na hle mai a. Chu chu an khawmi leh sa ngei pawh hian an sawi a, video an ang pawhin an khua kha an han thlir a, an khua an halna kha video an rawn la a, kan khua ZR in min hal sak e an ti a. Aw lawk in ka lo post that lawk ang che. Chumi an khua kan min hal sak e an tih lai video chu i call chuanin min rawn thawn tel la a va duhawm ve tiraw? Aw ni e ni e, anmahni Zo tawngin an tawng a maw? Ka rawn thawn cheng a, chuanin keimahni Zofa Journal Facebook page ah pawh chumi an khawmi leh sa te ina an hal lai, an hal sak lai video an thusawi lai vel pawh chu kan post tawh a, chuan i youtube lamah i dah tel duh nih chuanin a awm reng a, chuan kan Facebook ah pawh a finfiahna kha a awm reng a kan post tawh a keini pawhin. Aw i chhunzawm leh thei e. Aw, WhatsApp, Telegram, Instagram ah te khianin Facebook ah te YouTube ah te channel kan lo nei ve a, chumi ah chuan kan lo post ve a. Chuanin khami kha khaw hnih kha an hal kang tawh a ni. In nak zang khua hi a mang deuh tho a, chu chu Zo hnam te khua an nih vang khan Paihte tuna Zomi ho hian ZRA ho maw ho hian an hal sak avang khanin an rilru kha a na em em a ni, kan hnam min hmusit a ni, mipui pawi sawi lo kan nia. In duh chuanin mipui sipai in hua anih chuan mipui sipai hi in duh chuan do mai ula in thu thu a ni a, keini mipui pawi sawi lo thleng a heng tianga min tih hi hnam inthliar hranna a ni, min hmusit a ni an tia an rilru kha na ve a ni. Chumi chu chu a pawi em em mai a, tunah pawh sorkar tun kan ram buaiah pawh ni se mipui chungah kut thlak loh tur, mipui sipai volunteer leh sual sipai kha indo tawp mai tur kha a nia, mipui chungah kut thlak loh tur an tia. Mahse sual sipai military lam hian Jack fighter leh khawhal kang hian uar em em ta. Chu chu ZRA leh sual sipai thawk tlang na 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 chu Anmahni pawh hianin sual sipai tih dan khan rawn zir ve a, khua an rawn hal kha a ni ve mai a, tawh mai ang maw? Chuanin ZRA hian khua an hal hianin Nipyro sual sipai Military Council chanchinbu ah pawh an rawn post a, ZRA hoin Nakzang khua Zote hnam khua an hal kang a ni tiin an rawn post a, chumi sual sipai news ngeiah pawh an rawn post na lehkha an thawhpui te lehkha pawh an rawn post na pawh keini pawhin kan Facebook ah te WhatsApp ah te chuanin Instagram ah te Telegram ah te khang teng a finfiahna document kha keini pawn kan post lang tawh bawk a maw mahse kawl tawngin ania chuan chu chu an hal a tunah mipui sip in leh lo nei lo mi rethei tam tak an awm ni chu tunah hian ei leh in mamawh sil leh fen kha an mamawh sia. Tanpuitu an nei si lo chu chu tunah mipui sipai lam hianin Chinleng Council, CNA leh CDF pawl hrang hrang hian e mipui hi in leh lo an nei tawh si lo, ei leh in an nei si lo, sil leh fen an nei tawh si lova an tia. Tunah hianin sum leh pai ang zawng te pawhin kan nei bik hauh lova amaherawh chu kan ta chu mipui ta a nia an tia. Tanpui an tum a, tunah fundraising program te an buatsaih emaw? Chuanin he thil chungchangah CDF Hualngo ram leh CNA Bracket Four leh chuanin CDMC in kan tih te hian thu chhuah an rawn nei a, mipui an venhim tur thu mipui kan venghim anga ZRN rawn ti na nih chuan kan kap let dawn, min rawn kap a nih chuan kan inven nan kan kap let dawn a ni an tia. Chuanin ZRA nen khan inkahna an nei a ni. April ni thum leh April ni li khan ni hnih chhung kha chawl loin an kap a. Chumi chhunga an hneh loh avanga khuhal kha an ni ta a ni. Chu chu ZRA ho hianin an camp-ah an awmnaah khian awm mai mai sia, number four an venghim leh venghim mai mai sela. Mipui sipai khanin tun leh tikah lirnghing boruak nen. Chuanin tunah lirnghing mar Burma ah hianin hmun hrang hrangah chhiatna kan tuar mekin nasa takin nunna chan an awm a. Chumi tanpui nan chuanin ram khata awm na nana chu mipui sipai mipui tana ding nihna, mipui tan fundraising te, NGO te emaw, kohhranin emaw tanpuina sum leh pai a nuaih Burma nuaih sang tel hi an pe chhuak ve a ni mipui sipai ho hian maw. Chu mipui sipai pawh tanpui ngei ngei an neih laiin an ralthuam leina tur sum leh pai sik thenin mipui mi harsa kha an tanpui a ni. Chumi an kalpui mek khanin tikhan mipui khua kha an rawn hal kang ta sia. Chu chu kei pawhin a ZRA kha ka va haw ngawr ngawr ni lovin mipui khanin A khawmi leh sa in an hal a video te engkim mai kha a finfiahna leh thu an rawn aupui mai chuanin keini pawhin thu dik kha kan aupui ve mai kha a ngai a. Chuanin mipui sipai nen khanin inkahna an nei a, an va kap hmasa a mipui sipai khanin an awmna a awm mai mai sia chuan kan inkap lo tur nan kan awmna camp min rawn luh chilh bawk sia keini pawhin kan inven nan kan kah let ve mai kha a ngai a ni an ti ve a ni. Chu chu ZRA ho pawh hianin paihte zomi an intia. Chu chu paihte kan ni lo an ti leh a, tidim an tia, tidim kan ni lo an ti leh a, tunah zomi kan ni an ti leh a. An hnam hi an sawn an sawn ve mai ni. Chu chu Enga pawh chu ni se anmahni hnam chibil a ni ta a, hnam chibil an nia keiniin kan va sawi sel chuang lo a, mahse Zofate inlungrualna an duh tak tak em tih hi zawhna thui tak anmahni a awm a. Sual sipai pawh do ngam miah si lo, mipui sipai revolution ti thuan awp zawnga an va tibuai fo kha a mak an ti a. Tawnzang ramah lal an duh te chuanin tehkhin nana revolution chhung hi chu mipui sipai zalenna an sual a, Tawnzang khawpui hi 2024 May thla ah khanin CNA leh CDF mipui sipai te hianin sual sipai lak atangin an la fel a, sual sipai tam tak pawh an thi a, chumi rualin nunna thapa ke pen a nana chu mipui sipai pawh nunna tam tak an chan ve a ni. Chumi indona 24 tihna mi ni sin a mi kha. Aw, 2024 May thla maw? Aw aw aw. Chu chu ZR tu tunah hianin ZRA in Tidim leh Tawnzang hi kan la fel dawn an ti. Tidim ah hian sual sipai an awm avangin an do ngam miah lo a ni, an thawhpui te ni avangin maw? He Tawnzang ah mipui sipai chian awm tawh a, sual sipai an awm tawh lo vang khanin mipui sipai kha an va ti buai ta a ni. Chu chu Mipui sipai pawhin keini pawh kan lal dawn chuang lo, mipui tan thawk kan ni a, ram a tha anga, kan in candidate anga, inthlan kan buatsaih anga, mipuiin hemi Tawnzang ram te, Tidim ram te, Chin State pum huap te, Heng tiang lal tur ang MP, mla ang tur ang chi hi chu mahni bial tinah hian mipuiin vote an thlak mai ang a, Paihte pa, Zomi pa an thlak chung chuan chu pa chuan a kaihruai anga a lal mai dawn a, mipuiin an duh lo leh an paih thla leng a, democracy ram a ni tawng a, chuanin Halkha pa pawh, Falam pa pawh, Chuanin, Lusei pa pawh, Hualngo pa pawh ni ang hmiang, mipuiina an thlan tin kha mipuiin an kai e, an kai hruai anga, an kalpui anga, chuvangin unau intih buai buai hi a ngai lo, ka ram ka ram tih tih hi a ngai lo. Sual sipai kan hneh phawt a ngai a, chumi kan hnehna ram chin chu kan venhim a ngai a. Chuvangin, e, tun angah hianin ZRA pawh tha takin awm se, fel takin unaute ti buai lo se, inremna unau insuihkhawm duh tak tak chu ni se, chungtiang rilru chu an pu turah keini pawn kan ngai a. Chuanin hruaitu ang te chu tunah ram buai ania hruaitu tak tak awm chuang lo va, mahni thahnem ngaihna a theih tawpin nunna thapin ke an pen a. Chumi kawngah chuanin Tiin tha takin ram inrelbawlnaah pawh lehkha kha an thawn ve a ni, an hrilh ve. Chuan interview-naah pawh an sawi nasa a, chu chu ZRA lam khanin sual sipai thawhpuina nana chu sipai tharum chakna hmanga khami thuneihna lak kha an duh dan a ni ber ta a tunah hian. Tawn hi kan la dawn a ni, an ti tlat mai a ni. Chu chu an kal dan hi tha a tha lo na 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 chu tunah Tidim ramah pawh Zomi inti ho an awm ve a, mipui sipai an awm ve a chung zingah pawh PDF Zolen kan tih te anni pawh hianin Tidim ram kan lak fel chuanin Tidimah hian keini pawh administration fel fai takin kan kal ang a, chuanin ram a that hunah hruaitu tur chu mipuiin an thlang a an ti ve tho. CC nen an thusawi chuan ang reng tho mipui sipai lam chu maw? Chu chu CB lam an lo ni ta Chhimba Darhut lam PDF Zolen te kha. Chuanin Zomi PDA an awm leh a ni Tidim ho. Chuanin CDMC hi an awm leh a, an hnam peng chibil hrang hrang hi mipui sipai an awm teuh a. ZMA hianin An hnam pengpui chibil pawh hi an thawhpui thei miah lo a ni, anmahni an la hrang tlat mai a ni. Zofate ah hnam bilin an ding hrang piah lamah an chibil lakah pawh a inla hrang tlat mai a ni ZRA te hi. Chu tak chu 2021 CJGC an tih lai ralthuam keng tuna CB leh Chin Brotherhood leh tuna Chinland Council a din hma khanin committee in an lo nei tawh a, ZRA hi pawl lo ding hmasa India rama awm, Manipur-a awm a lo nih vang khanin Tidim ram khimi velah khian number four khimi an venna an si, an economic vel buaipui khanin an rawn tleh phei ve ta a. Chu chu sawi sipai do ho ang u an ti a, an do duh lo ve vang khanin an thawhpui avang khan ralthuam te pawh kha tuna mi awng hleia sipai ralthuam MAG te ri ang te, MA1, MA2 ang te kha an lei an lei thin a ni. Chu chu MA1, MA2, Jitari kan tih ang te hi an nei ta a, heng tiang te hi India ina a siam miah lo a nia. Military a bei ngai si lo, military a sip silai kha engtin nge an neih theih maw? Awle, awle. Chu chu khang tiang kha thil tam tak kha chhui tur a awm ta, chu chu CJGC lam khanin an lungawi lo a thuchhuah an siam ta pawp mai a ni. Chu an statement pawh kan la kawl tha reng a, kan post tawh a. Chungte pawh chu heti lam Burma unaute chuanin ZRA hi sual sipai lam tang a ni tih hi an hre chiang khawp mai a, evidence engkim a chhia tha a lo hre vek an ni ta a. Malaysia lamah chuanin Paihte Zomi ZRA support ho chuanin keini ZRA ho chu kan support a, an dik emaw dik lo maw kan hnam chibil an nih vangin kan ṭan tlat dawn a ni an ti tlat mai a ni. Ka lo pawt sak lawk cheng a maw? Englo Zofate zo hnahthlak vek kan ni a, khatianga chibil anga inkhung bing han in an dik amaw dik lo amaw hnam an nih vanga khatianga han in support vak pawh kha kei tha ka ti lem lo a, engpawh ni sela thu dik hi a tha ber a. Ih thu dik hi tan tur a nia tin Zofate hi chi tam kan ni lo a mihring hi kan tam lo chuvang chuanin in lak bing lutuk hi a tha kan ti lo a keini chuanin keini chuanin chumi chu an thiam an thiam lo tih lampang kha kan thu kalpui tum lam kha a ni vak lem lo a maw chuanin a eng pawh ni se inrem taka awm kha kan duh a inrem theih nan pawn theih tawp kan chhuah turah ngai ila aw tikhan han sawi chhunzawm leh la. Ni e. Zofate inlungrualna tih hi Mizoram lam pawhin lo inlungrual rawh u an tia Pu Lalduhawma pawhin kan nghak che u an tia US a kal te pawh khan maw a video in lo en ve vek ang a. Chuanin yma lam pawhin Zofate lo inlungrual rawh u an ti ringawt a ni. Chuanin pawl hrang hrang Mizoram in hmalakna min lo neihpuiah hianin amah erawh chu inlungrual chu duh vek mahse eng ang system in nge kan inlungrual dawn tih kha ngaihtuah tham a ni. Tunah a nih leh ZRA hi lo inlungrualpui ta ila, number four te Mizoramah mipui sipai zawng zawng hianin dang chat loin an rawn tawlh char char dawn tihna em ni maw? Chuvangin eng ang system nge kan duh tih chuan tehkhin nanah thil tha hmangin lo inlungrual rawh u a nih chuan thil tha hmangin kan ti anga thil tha duh lo kha chu do mai tur a ni. An kalh ve na lai kha dem ringawt kha theih bik lo a ni. A nih leh kan misual lo inlungrualpui rawh u min ti anga misual kan inlungrualpui nga inlungrualna chu a tha aw hnam chak kan ni dawn an ti anga a nih leh khang tiang thil tha lo zawng zawng system kha kan chhawm nung vek dawn em ni? Khami chhawm kan duh loh vangin kan in lungrual thei lo kha a ni ta a ni. Thai mipui sipai dinhmun maw? Ar nge pawh ni se, sual sipai do ve ula, mipui sipai mipui sipai ni ula, zalenna sual ula, chuanin in awmna rama hengtiang hnapuia in neih pion in chingna zawng zawng ang te pawh hi ti chhe vek ila, mipuia ai in indapna zawnna tha ei leh in Zawnna tha ang te, buh te, bal te, chuanin hmarcha te pawh, sawhching te pawh niang hmiang thlai te, thil dang ching zawk ta ula, rethei te mahni ula, tiang hian bul i tan ang u tih ang chi emaw maw? System khak kha an beisei ve a ni. Amaherawh chu ZRA khan an duh tlat lo mai a, vawiin ni thlengin ZRA hian number four an tihchhiat lai in hre miah lo vang. An man lai pawh in hre lo vang. Chu chu an awmna an veng him tlat mai a. Chu chu ZRA in kan ni lo, kan ti lo ti ti mah se, an awmna a awm a tih chhiat an phal chhung loh te chuanin an ring ngam theih lo a ni. Chu chu tunah ZRA te hianin sawl sipai do se, an do ngam lo nih pawhin number four tel engmah hi in hnamhnawih lo se, an awmna pawh number four khi do se ti chhe ve tel se, chumi ah chuanin inremna kawng te pawh awm thei ang a. Ni e kha kha chu a harsa mai thei vek ani. Aw ni e tikhanin a thil nih dan phung chu i sawi kim viau in ka hria eng pawh ni sela keini chuanin a chu mite chu an thiam lo an kal dan a dik lo tih lampang kha a keini thuthlukna lo siam tur pawh ni lo amaherawh chu inrem taka awm theih kha a tha ber a tichuanin inrem dan tur pawh tikhanin i rawn sawi ta a a thlirtute pawn rilrun lo siam thiam Turah ngai ta ila hei tunlai ah titi dangah han lut tel e tunlai hianin ah Mizoram lamah ti hianin ah social media te i lo hmu turah ka ngai a Facebook lamah te raltlan issue hi a lian ta em em ta tah hianin eng nge ah sawi ve duh a maw te i neih ang kha min han sawi sak leh la. Aw ni e, raltlan chungchang issue hi heng tiang rawn irh chhuahna pawh hi dik taka sawi chuanin keimahni member lam khawchhak lam unaute kan fel loh vang a nia. Sipai min awp rei lutuk a, zalen dan kan thiam lo a, kan pangchang leh lutuk leh kan vui hma lutuk te hi ih hei hi heng tiang te hi kan inhriat chhuah loh kan thiam loh vang a rawn irh chhuak rawn puak chhuak a ni ber a kum atang khanin Mizoram ul naute khan ti khanin kan fel lo na pawh min lo hrethiam a min lo pui char char a ah raltlan tan tiin tuala zai an nei a pu Sailoa te pawh a ni ang che zaithiam hrang hrangin chuanin ve bur te an khawn a tiang khanin mipui zawng zawng khanin Vehburah khan an thlak a, thawmhnaw an mamawh ang te, Mizoram veng tinah an indap a, puan an mamawh ang te veng tinah an indap a, an pe huai huai a tikhanin motor ah tikhan raltlan camp te an sak a, chuanin an tui paih tur te an ngaihtuah sak a, khawtlangin yma in tui zem te an puan sin tur thawmhnaw te khang tiang kha an ngaihtuah sak a. Chu raltlan a fel lo tawk an lo awm leh thin bawk si nen Mahni ram aia zalenin hetah kan rawn hmang tawh sia, democracy ram lo ni sia. Chu chu tuna Mizoram unaute raltlan chungchanga an rilru a rawn puak chhuak pawh hi kei chuanin ka dem phal lo va. He thilah pawh hianin kal dan phung lo Zofate inlungrul kan duhah hianin system tha hmasa ka sawi ang khan maw? Kawng dik hi kan zawh tlang ngai ta a. Tunah Burma lam unaute pawhin Mizoram unaute na inlungrual a, Zofate inpumkhat kan duh tak tak a nih chuanin heti lam dan leh dunte, nungchangte keimahniah kan insiam tha ngam tur a ni. Chu chu Kristian kan nihnaah pawh kan tih makmawh a ni a ni hrim hrim ta a. Chu chu Sap thufingah pawh awm ta a, i fate i zilh loh chuan midangin an zilh cheng a, i fate i vuak loh chuan Police in emaw midangin emaw an la vit an la vua anga an la zilh ang tih kha a ni. Chu tak chu i raltlan misual thenkhat pawh hian an tuar ta reng a. He thil chungchangah hianin kei chuanin Mizoram lam hemi i raltlan chungchang issue ah pawh an rawn englo pawh hi kei chuan ka dem lo va. Keimahni lam kan insiam thatna tur a niin ka hria a, chuanin raltlan tam tak fel an awm ve a, chungte chuan an a pawi an ti ve a, heng tianga misual deuh deuh hi chu raltlan hruaitute an awm ve a, heng tiang ho pawh hianin ka hnenah sual deuh i hriat chuan min lo hrilh a, keimahni raltlan hoin kan vel hrep ang hi min ti thin a, khang tiang deuh khan a sual ang hi chu chhuah loh a dan anga action lak hmiah hmiah hi heti lam khawchhak lam pawh hianin kan support in Mizoram unaute kan dinpui hle a ni tih kha min lo hriat sak bawk se chuanin raltlan chungchangah hianin tunah hianin awm dan tur te kal dan phung te inlak hran lo tur civil a kal loh tur member lam issue Rawn kenpui loh tur tiang ang dan an rawn keng hrawng kohhran thilah pawh kohhran din hran loh tur an tih te chuanin chi bilin hetah office te emaw eng emaw tih loh tur hetah Mizoram awmsa dan leh dunah hian luang za tur Mizoram in a dan leh dun an siam chu a ram leilung fate pawn an zawm vek a raltlan pawh ni se kan zawmpui ve a ngai a ni kan zahsak a ngai a ni Tih ang kawngah hianin tiin keimahni pawhin kan inhriat tharna zel atan pawhin ka duh a, chuanin tun tum boruak hi Pathianin Zofate inlungrualna kawng min siamna ah hian tumahin an tichhe thei dawn chuang lo va, hemi kawng tun raltlan chungchang issue buaina ah pawh hianin kei chuanin thil tha tak zawk a pian hi ka beisei a, ka ring tlat bawk a ni tih kha raltlan chungchangah khan ka sawi theih tawk ni se ka lawm. A nih chuanin aw zawhna tlem te hi a la awm a, kha hmanni deuh khanin Zofa Journal in channel lampangah khanin mipui sipai a inpe kum upa tak tak te tikhanin kan hmu ta an ni te pawh i kawmna kha kan lo en ve ta maw? Tichuan khatiang te a nih laiin hei Mizoramah tihianin raltlan mi Singli bawr vel an awm ta a, thalai tam tak te pawh an awm ta a ni. Tah hianin sual sipai do tur hianin thalai rawn ral tlan te hi in ti lui thei bik lo va. Kha chu anmahni zalenna in dah sak ve tihna a ni maw? Aw ni e, tunah hianin khang tiang ang kha chuan hei tunah sual sipai lam phei chuan thalai an hmuh hmuh hi an man a ni. Thalai an hmuh hmuh hi an man a, chuanin kum 18 tling tawh chu ni tawh lo, kum 15, kum 14 pawh an man a ni mipa te pawh maw? Chung tiang te a nih avang hianin heti lama chhungkua dinhmun inang lo te, thalai pakhat chhungkaw tan awm tan chuanin nu leh pa damlo hrisel lo te an lo nih phei chuanin thalai kha PDF lut chak tak tak mipui sipai CDF, CNA a lut chak tak tak te pawh kha an chhungkaw dinhmun, an chhungkaw chawm sak tu tur an awm loh chuanin thalai mah ni se an raltlan a ngaihna lai pawh kha a awm ta a. Chuanin khami chungchangah thalai raltlan chungchangah hian vai hmer vak chi ni pawn ka hre lo a, dinhmun hi engkim hi kan inhriat tawnpui a ngaih rualin thenkhatah awm ang lo lutuk ang chi hi an awm ve a. Chuanin chuti rualin mipui sipai lam dinhmun han sawi leh ta ila mi neih loh vanga ti ila mipui sipaiah pawh mi nei lo tak tak an awm a. Mi retheih vang ti ila mi rethei tak tak in leh loh chuan mipui sipai a lut te pawh an awm teuh tho a. Khati lamah chuanin ram leh hnam vei dan hi an ang lo va. Engkimah hianin mipui sipai a lut tam tak pawh hi englo nu leh pa thu awih lo, nu leh pa in lut suh tia fate an hmangaih luat a an thih an thi mai tur anga an ngaihna rilru nen khianin an dawn ngam bik lo va, lut suh an tihna thenkhat chu an lut an lut lui ta a, thenkhat chu nu leh pa thuai khan an lut leh lo ta a, khang tiang te kha awm ta maw? Amah te khan dinhmun hrang hrang hi kan in en thiam a ngai a, chumi a Zofa te kan vai dinhmun nen chuanin Mizoram dan leh dun hi engkim mai hi Mizoramah kan awm anih chuan zawm ila, khawtlang kohhranah inhmang ila, tangkai tak nih tum ila chuan Kristian kan nihnaah Pathian leh a rama felna zawng chung zelin heti lamah pawh mipui sipaiah pawh lo puibawmtu hliam te pawh tawngtaina te pawh ni se khang tiangah kum khatah emaw thla khat thla hnih tel ang hi chu ram leh hnam tan hian a kum tel ke kan pen thei lo nih pawhin hun te hi pe ve thin se tihna zawk kha rilruah chuanin a awm ve tho a beiseina nen chuan. Um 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 a nih chu. Nia tikhanin hei kan in kawm rei ta a, engpawh ni sela i thusawi te a ngaihnawm a tin a rin tlak thin bawk a, i ZRA chungchang a ni maw, khaw inhal a ni maw, number four a ni maw, lirnghir chungchangah te pawh i thu leh hla hi Mizo mipui te hian kan lo ngaithla thin a, engpawh ni sela tun atan chuan kan duh tawk phawt ang a, keini chuanin ah chu mite chu an thiam a, an thiam lo tih lampang ai chuanin a theih hram chuanin unau kan nia i inrem ang u tih kha kan thupui ber a ni thin a, ah inhmuh te pawh kan la tum ang a, ah a live ngei te pawn la inkawm tum ang aw tiraw. Ni e, ni e, Pathianin rem ruat zel turah ngai ta ila. Tichuanin a tawpna atan eng emaw han sawi hmai emaw han sawi belh duh i neih chuan min han sawi sak leh la, tichuan kan hun te kan ti tawp tawh dawn nia. Aw, hei ni e, ruihhlo hi a pawimawh khawp mai a, kan hre mai mai anga, kan ngawi mai mai anga, kan ngaithla liam mai mai ang tih hi ka hlau khawp mai a. Zofate hian hei kan tuar tuar tak miauin chhungkua khawtlang hmun tin hian kan tuar a, min ei chhe hmek a, damdawi in lung in lut belh nitin lung inah mi thar an lut a, chung tiang te anih vangin kohhran khawtlangin emaw hemi number four ruihhlo chungchangah hianin ruahmanna te hi felfai awm ta se tehkhin nana Mizoram sorkar ni lo pawn all NGO emaw pakhat khat hianin Ruihhlo Zofate tan hianin budget tur atan hianin vehbur ang chi engte emaw khawn se chuanin mipui sipai hma la thei an awm chuanin chungte nen chuanin evidence nen video an la thlap anga khang tiang khan hmalak tlanna hi nei thuai thei se ka ti a maw? Ni khat a rawn lut hi tam tham sia. Tiang te anih vangin Zofate lu hei chem lo a lu lak mek kan ni a, mi pamham, mi duham, lalhrawt chak te ina mahni unau te thisen leh nunna hmanga heng tianga hmalakna an nei hi hei hi kan do ngam ve dawn lo mi? Burma lam anih vanga lo ngaihthah ringawt helaia rawn lut chauh lo man, lut lo tam tak kan tawrh phah bawk si nen hianin Cho Zofate khawvel hi a zim a, kan tangrual thei reng a, hruaitute nen pawh kan be duh anih chuan an inpaih reng bawk si a, hemi chungchangah hian hmalakna awm thuai se chuanin Mizoram ina Zofate tan hianin inthawhna hi a hlawk a ropui hnam Bil ni lova Zofate zawng zawng tana in rilru sensohna leh in hmalakna in ngaihtuahna a zoh zia hi ka hriat hian kei chu ka thla hi a muang hrim hrim ta a. Hemi kawngah hianin beiseina Zofate chungah hian Mizoram hi pui tak a innghat a tihna lai zawnah kha nangmahni chungah Zofate hmun tin atang hian Mizofate Jerusalem Mizoramah hian innghahna beiseina lian kan nei a ni tih kha min lo hriatsak turin Mizoram Mizofate ka chah in ka ngen duh bawk a ni ka lawm lutuk e. Awle awle aw keini pawh kan lawm lutuk e. Umm awle. Awle tikhanin video chu kan enin kan ngaithla zo ta a, keini chuanin chu mite chu an thiam e an thiam lo tih lampang kha kan sawi tum a ni ve lo va, kan duh ber chu Zofate hi inrem takin awm ila, tin sual hi i do tlang ang u, tia ral tlan an ni emaw ni lo emaw thil tisual te hi chu dan angin i hrem zel ang u tih kha kan duh dan a ni e.